Kum 1987 khan a tui ber leh nuam a tih ber tlanglawn pah a thlalak vel a tih lai chuan a duh em em mai thil a la hmu fuh zui a, he a thil hmuh hi a camera nen ngei chuan a pan phei a. Mahse hemi hnua thil thleng hi chu a camera a a lak a hnua an en leh atang chiah hian a hriat theih tawh a, eng thil tak nge a chungah thleng le? Wildlife photographer Charles chuan a nupui Glenda chu va vuanin a kutah a hmui dahin Shh tiin bengchheng lo turin a hrilh a, an hnung lam chu hawiin a kawk a, an nu chu a entir a. Charles chuan a thil hmuh leh kawh chu a hlimpui viau niin a lang bawk a, mahse Glenda-in an pa Charles-a kawhna lama en pawh chuan engmah a hmu ve lo va, mahse an pa in a kawhna lam chu thlalak a duh a ni tih a hre nghal thei a. Mahse Glenda-i chuan, Aw aw aw, nakinah ni dangah kan kal leh dawn nia, a tlai tawh em mai an ti a, mahse Charles erawh chuan a nghak thei lo, a camera a phawrh a, a thil hmuh lam chu a pan a, an nu Glenda-i chuan an car a lo va nghah mai a. Tel ve tawh rih lo a duh a, a chhan chu dar nga a ni tawh a, an nupa hian helai Glacier National Park Montana ah hian tlang an lawn a, a tlai tawh a, haw an tum mek tawh a, an kal mek tawh a ni a, mahse an pa in thlalak tur tha tak mai an hmu leh a, haw dawn a ruai ah an pa phur em em na ah hian a phur pui ve thei tawh lo va, a chau ve tawh bawk nen car a lo va awm a lo nghah mai a duh thu a sawi a, an pa Charles chu a kalsan ta. Car ah a va thu a, rei lo te ah tum reng vang pawh ni lovin a lo muhil ta. A harh ve leh chuan an pa chu a bulah a lo awm tawh leh tawh lo a en vat a, mahse a awm lo. Pawn lam a en a, a thim tawh bawk si. Darkar khat vel a liam tawh ang, Glendai chu a chiai tan ta. Car atangin a chhuak a, an pa nen an inthenna lam chu a pan ta vang vang a, a tlan pahin a au a, a en kual bawk a, khua lah a thim zel. Charles-a hnu hma mai bakah a thawm engmah hriat tur a awm lo a, ram a reh tlawk tlawk mai chu Glendai ngai a tha lo em em a. Glendai chuan Charles-a hi khilai velah khian tangin buaina lo nei ta se, keimah chuan ka pui thei dawn lo. Hmanrua ka nei lova a thim bawk si. Hei hi emergency a ni, puitu ka mamawh tiin a tlan let leh ta. A car panin a tlan leh a, ram enkawltute awmna hnai ber a pan a. Ram enkawltute chu engkim an awm dan he rama an awm dan a hrilh chuan he ram enkawltupa hmel hi a dik hauh lo. A lo hlauthawng em em mai a, Glenda-in a sawi zawh ve leh chuan, Aw le, kan kal nghal ang, in pa chu kan zawng nghal ang, mahse nang chu i rawn kal thei lo ang, a hlauhawm lutuk a ti a. Amah chu a insiam mawlh mawlh a, rifle a keng a, flashlight a keng bawk a, a chhuak ta. Glenda-i sawina lam chu a pan zel a, khua a thim em em tawh a, a flashlight chu a hmang tangkai em em a, a kalna tur lam mai ni lovin a sir lam te chu zau tak a chhun phei pah zel a, a silai te an kap rih a, engmah thawm dang a hre lo. Tunah chuan zan lai a ni dawn hnai tawh a, a thim a chhah em em tawh a, he park ranger Huan enkawltupa hian Charles hi a bo a ni tih a hrethiam tawh a, amah chiah chuan tih theih a nei lo va, midang an pun a, an zawn runpui tak tak an nei a ngai tih a hrethiam ta. A tuk zingah chuan helai velah hian mi 20 te an rawn thleng a, anni hi Charles a zawngtu tur te an ni. Uifing mi zawn thiam te an rawn hruai bawk a, Charles-a rim an hriat nan car-a a thawmhnaw te chu an hnim tir a, rei lo teah hmun awih deuh maiah chuan ui pakhat chuan Charles-a rim a hre ta a, a tlan chho a, thing pakhat a en vang vang a, a ding vang vang a, en pahin midang pakhat pawh helai hmunah hian a rawn thleng ve vat a, ui thing en chuan en vel a, he uiin a a en tak thingkung hi khem tam tak awmna a lo ni a, tu emaw lawnna ni awm tak a ni, tichuan a hnuai vel lei pawh hi a hnawk nuaih mai a. Ui chuan he thingkung hi a rawn kal hual leh a, tichuan fit 50 vel a tlan leh a, A ding leh eng emaw a hmu ang maiin a ding leh a, ui awmna hi ui zuitu pa hian a rawn thleng ve leh vat a, a en chu an hlauh ber a hmu ta. Charles-a ngei mai chu lo niin a lo thi tawh. A taksa chu a lo kim lo leh nghal a, a ban pakhat a awm lo va, a ke te chu a awm tawh lo bawk a, a taksa vel lah chu a hliam nasain a sen deuh vek tawh a. Bakah chiang taka en chuan uiina thingkung a hmuh hmasak a din vang vangna leh a kal hualna atanga tuna fit 50 inkarah hian thisen a awm nual bawk a. Chuan Charles-a bula a taksa bul atanga fit tlem te ah chuan a camera a lo awm bawk a, tunah chuan Charles-a chungah thil tha lo tak a thleng tih a chiang ta a, he thingkung bul velah hian inbeihna nasa tak a thleng tih a chiang em em bawk. Tuna a taksa bul velah pawh hian inbeihna a thleng tih a hriat em em bawk a, mahse Charles khan silai a keng. Mahse a hmang lova a kap miah lova a camera kha hman lo a hlauh lutuk vang zawk a a silai hi phurh lo te pawh a ang an ti a a chhan chu a kut zawn bul lawkah hian a camera hi a awm a a thih dawn thleng a keng a ang em em a ni. Thuneitute chuan Charles-a'n thla a lak chu a pawimawh dawn hle niin an hria a a camera chu an la a a thlalak te an siam tir ta. Tichuan kar hnih hnu velah a lo chhuak a. An thil hmuh hi an awih thei lo. Charles-a chunga thil thleng chu heng thlalak atang hian a rin thiam theih ta vek mai. Charles-a'n a nupui a tih din a, thlalak leh lawk a duh thu a sawi khan thlalak hlu em em tur lak tur a hmu a. Nipui lai hun nuam tak an nupa ko em em tu he Glacier National Park an kal phahna boruak nuam tak khan anmahni an nupa chiah ni lovin Savawm uk chi ho Grizzly bear an tih savawm hlauhawm em em mai ni bawk te pawh a lo kai tho ve a, an thlasik mut an rawn thawh san tawh a, hetih lai hian an kawlh ve thin ang reng bawk a, helai tlang velah hian nipui hun an rawn chen ve a, Charles-a'n a han hmuh kha savawm nu pakhat leh a no pathum te an ni. Charles-a'n a tira heng savawm nufa ho thla a laksak hi Hla deuh hlek atanga a lak an ni a, Savawm nu leh a fate pathumin lung bula thil dang ngaihtuah lem lova an che tla ve lai a ni a. Charles-a hian heng grizzly bear te hi an hlauhawm hle a ni tih a hriat rualin heng savawm te hi an fing hle tih pawh a hria a, hei vang hian ama ngil neihna leh tihna ta tum loh zia te chu an lo feel vein an lo hriat ve theih hial a beisei a ni ngei ang. A thlalak an en zel a, Charles-a hian a hnaih telh telh tih a hriat a, a va chhui zel tihna a ni. Heng savawm nu leh a fate pawh hi Charles-a hlata kal tum ang ten an lang a, mahse Charles hian a kal hnaih zel a, Charles-a hi fit sawm nga vela hla ni awmah hian a awm a, engtin maw a che sual anga lungte a chhuih palh emaw a ni hial maithei a, hei hian savawm nu fate hi a ti chi ai tan ta a. A thlalak hnuhnung ber dawttu hi kan en chuan he savawm nu ber hian Charles-a lam a rawn hawi tih kan hmu a, en lawk ang. Chiang takin Charles hi a rawn en niin a lang a, a naute pakhat pawh hian Charles hian hei lo hi thla pakhat a la leh a, hei hi a thlalak hnuhnung ber a ni tawh a, he thlalakah hi chuan Charles-a hi an rawn en ringawt a ni tawh lo va, an rawn tlan. Charles-a hi an rawn um niin a lang a, he thla a lak zawh chiah hian Charles hian a hlauhawm tih a hre tan a ni ngei ang, a tlan chhe ve ngei dawn, a tlan zel a, thingkung pakhatah khan lawn a tum nasa a, a lawn ta. Thla pawh vawi khat tal lak leh a duh ngei ang hetia thingkung atang hian, mahse he thingkungah ngei hian savawm, Nu ber hian a rawn lawn chilh ta. He savawm hi kg 81 vel bawr a nih rin a ni a. Chuan savawm nuin a fate a chhan chuan a nun a rawng a, khawngaihna an nei lo. Fate chhan an ni tlat tawh mai a ni. A ham anga a seh anga thingkung atang hian Charles hi a tla thla nawlh a ni ngei ang. Chuan savawm hian a zuk beih chhun zawm leh anga a ham anga engtin tin maw Charles hi a chhuak leh thei hlauh niin a lang a. Heng hi an sul hnu ena a nih theih dan ber a ni a, a thisen hnu hma pawh hengah hian a lang vek a, fit 50 vela hla hian a tlan leh a, tu mihring mahin savawm te hi an tlansan thei lo, an bitum tawh chu an bitum nghet tlat a, an chhuah ngai lo, fit 50 velah hian savawm nu khan a va zuan leh ang a, nasa takin hetah hian an inbei ang a, Charles hi a thi ta a ni. Thuneituten he savawm laka fit 50 vel hla ah a tlan bo theih laia Charles-a'n a silai a phawi miah lo kha mak an ti hle a. Savawm kha amah inven nana lo ka awm tak a ni a, mahse a nupui ngei Glenda erawh chuan thil ni awm reng a ni. Silaia kha savawm a kap lo kha A awm lutuk a ti thung. Charles khan heng savawm te hi a ngainain a duh em em a, kha savawm naute pathum te kha an nu tel lova an awm tur kha a phal dawn lo, a ti awm reng a ni tlat a ni, tiin a sawi a. Chu mai bakah ram enkawltuten an tih dan thin tlangpuiin ramsa in mihring a tihhlum chuan a tihlumtu ramsa kha an tihlum ngei ngei thin a. Mahse tun tumah hi chuan tihlum an tum lova, he savawm leh a naute hi an zawng leh tawh lo. A chhan chu savawm kha savawm a nihna angin a che an ti a. Bakah, Charles zawk kha anmahni hnaih a ti ral titu a ni, an ti a. Hei hi amah Charles pawh khan a ngaihdan tho a ni ngei niin a lang. Chu mai bakah, kha savawm lo hruai lai va tih hlum kher kha amah Charles-a ngei pawhin a duh dawn lo niin ama chhungte leh a thiante, amah hrechiang ber ber tute pawn an ti a ni. Charles-a'n heng savawm thla a lak ngei te hi Hungry Horse News-ah chhuah niin a chanchin te hi article angin an lo ziak bawk a ni. Photographer Charles chu a ngainat em em savawm te lakah tikhan a thi ta a, a thih dan chanchin hi a lungchhiat thlak em em a. Hei vang hian tun thlengin a lar a, a thlalak te pawh hi an lar a, internet ah te pawh a chanchin te hi chhiar tur a awm nual a, kha kha a tawp dan lungchhiat thlak tak chu a ni.